Ole milawai thla tu tin zawa in chibai karon buk chewa ilo dam that nge ka be se ya dam thalo te kan omani chuan dam traffic turin tu sakna karon la le masa cheu ani ro chen lu chapter 76 kan ngai thla don neo story kan ngai thlang ma in like te share te kha kan lo ngai poi mo le theu don neo dalrin feli chutia thingpui dora saraji fanen thingpui kan endon mek lai chuan saraji fa chuan afel enang ne na kan chhuah dun po voi duai lo ani ta ma se voi ni thleng hian nang hian ka zona chana min la pelowin ka du min la ti lo tlen sak lawa ang tik thleng nge ke hian ka nga che ingai don le I fa te po ka the to pin ka en kol piang che voi tam ka ti a chuti chung po in voi ni thleng in chana mo mal min la ria tir thei si lawa ang tin ngai don le ma se mo eng ang rei po ka hian ka nga changai don ma se ka nga ngarang che tuna chuan ka do to che a nang lo chu nupuya nei ka tum lo saraji fa chu ka mel hut mai ito soi kha ingai to chiang mo keni chu christian kan ni a nang ni chu hindu in ni a nang nen kan in nei chuan hindu a ka in le angai do na ka thei lo ka hril to che kha ke chuan ka sa kho hi ka phat san thei lo chu ta rajiv sar chuan a fel chulama boina ek ma om lo nang ne na kan in kara in rim ta kan in nei ni phot chuan hindu christian ti vela boina kai ma om lo min du ni phot chuan ke chuan christian a ka in le tang hindu sa kho kal san christian a ka in le tang chu ka ti ama che ni evoi tam tak kan he na hi min du thu asoi to a an office ka tho tang po in hei hun alo liam ve tak to mai kan staff jinga pakhat aranji tai la hian sarne hian in me in nei thei ula ka ti he tir renga an ni ho zong zong po hian pu beri min ngai zong ni ti hi tuna chuan an hai to bik lo ma se ke ro hi chuan an ngai zon let ve hi har sa kala tire e mani kan ei tur de kan ei zon no chuan sar chuan len kwal idu em nge in lama ka thlang hal don che staff dang te min puina zara mani a in lo tur ka mu ve to a ke ma in ka lo hrana tang ka in lo ka lo atang po in kar khat lai lo liam ve reng to a tuna chuan thil te kan ei por to boxia han len kol vel po pui ka ti mi lo ma se nang ma lampang zok hi I hun ka khoral ti mai yang chenge saraji fa chuan a fel nang ma wa ka hun ka khoral ani chuan chu tlu ka hlu chu om chuang hlei nem nang ma wanga ka hun mai ne lo ka sum le pai ka nei zong zong khoral hi ke chuan ka huam sin em nang man min du ve ve le min du thu I soi ve ve le a chuan mo arang theiang berin kan ina ka hroyang chenga kanu le ka pa le ka chung te zong zong nen kan mu ti rang che chu tiang le ngal phei chu ka du lo rim I chung de chu ka mu du lo kan lo in nei do ani point kan panin ruk te in nei mai la chu tiang ka sport chu na the lo mi ani lo phei chuan ka ta na har sa tel telang sar chuan ngoi te a fel ka chung te po hi har sa kul muk tak tura ingai ani kha kan chung ko hi chu tianga sa ko na lam la lung ru na har sa kul muk lu tu kan ni lo chung ko sak simple tak kan ni a chuan ngoi te chiang zo kan thil lo ang che kanu le pa te le naw mi pa pakhat kan ya farnu pakhat kan ei bok farnu chu kan me che chu kan te berani a u naw pathum kan ni a kanu le pa te nen maro chu keni nam lama chuan joint family hi kan war dewa keni po joint family in kan la khosa a ka papuya te chung ko le ka pate te chung ko an om ve boka chu tiang chu kan khosak dan ani a maro chu nang ma nen kan lo in nei ani phot chuan so kan in kan joint family a son nang nen chuan kan cheng ve rawang un rana kan cheng dei don nia chu lampang chu I du dan tan ani mai har san na eng ma ka siam sak lawang che hei min mule min riat angin office lama po staff te po ni se zalen na ka pek thiam em hi chu tianga mi kher khiap le mi shon har sa tura nang hian min lo ngai pal te hi ani ange ngoi te sar chu tiang lam pu ni lo tuna chuan ka fa te pan hi
duangin an la puitling bok si lawa pawh ni sel nang nen hian lo in nei ringot ta ila an ni hi eng ti nge niang an hmalam hun a khawbo zo vek tawna sin eng pawh ni se nang hian min duh tak taka min hmangai tak zet ani chuan ka in pe hun thleng chu min ngak thei tur ani ani lo chu ni duh hun hunah lupui min nei sen ro tunari chuan ka tan chun ka fate tluka pawimawh hi an awm ri lo sar chun ka kawtah rawn lavuanin fel min ngak ro i tih chen ka ngak ang che mase min duh ve thu tal hi chu eng pawh ni se ka beng hriatah hian mai chan nge hian han sui chuak ve lam mole ni i fate pawh an la te a an hma khua chuan ang man i ngai tuah lo chuan tuma ngai tuah tu tur dang an awm dawn lo tih ka hria ani le apa an pa te lampang hian an ron ngai tuah mia lo mi ngawi te an ngai tuah lo pawh ni lawa an ngai tuah angai lo ti hian keimah ka ngai tuah the lo mi pa chu fate ngai tuah khawngah chuan in lak lo ngai che min tluk lo chu wangin ka fate chu keimah nge hian en kol ka duh ani keimah nge in en kol ka duh i tia hostel ai dah dei bok sia tunah te chuan hostel a ka dah mai lovin eng ti nge ka en kolang elaiah nangmah ni hnenah hna thaw ngai bok si na ka thawh lovin khoimi nge in luah man te ka pek a ngai eng ti nge ei tur te nakin an lo lei kang deuh ka hnenah an awm hun te chu la awm dawn lutuk a awm zia chu apa te nen lamah seilen tir ai chuan keimah hnen lamah seilen tir ka duh ka tihna nih chu sar chuan ka hre tiang mi fel ani le eng pawh ni se thil pakhat ka zawh leh mai duh te chu i fapa buipui ai tih hi apa hi tun thleng hian ila hmangai tak zetem ama pawh chu en lo chuan ani tluka mipa hmangai hi ka nei lawa ka nei tawh pawhin ka ring lo sar chuan ani le chu tun thleng ni la thei ngil thei mia lo tih na mi thei ngil thei mia lo chu tiang khaw pa ka hmangai te chu eng ti nge ka thei ngil mai thei ai rin ka thei ngil lawang sar chuan ani le ama i reng chung le ama i hmangai reng chung pawh chuan kai chuan inudah ron luh i phalani pawh chuan ron luh ka hre mia lo ania kalte eng pawh ni sela helai hmun atang hian i chuak te ang zan in chu zanei birthday zana party na hmun min hruai na hmunah khan i vakal le mai la midang tel tawh lovin kan pahnih chauin party na khan vakal le mai la ka ti chu sar chuan i duh phot te chuan kalte re nge party na kalte chu kai pawh ka nuam tih zawng taka lawm le ase zan in chu min lampui nge ngai tawng kami zan khan mumalin kan lam dawn hman lo staff dang ho neu an lo awm ve bawk si nen zan in chu romantic talkin kan pahnin kan lam dawn tur ani pawh ti lo ai pawh ti lo chuan kan noi sak ringawta sar nen chuan kan restaurant cholna atang chuan kan chuak dawn ta emi hring hian a che zia anun pung a awm dan engkemah hian min ngai sak tak zeta min duh tak zet min hmangai tak zet ti hi hai rual ani lawa tin kalakah hian lem a changvel mai ti phalchi rual pawh ani lo mase eng pawh ni se chu ti mai chuan ka duh che ka hmangai che ka le dawn lo a chan chu ka hmangai lo reng bawk mase eng pawh ni sela ti hian thian tha tak ang hian han kawm chho zelila ka tana tha tak tura khuanun a lo ruat te pawh ani phei chuan ka pawm thei hun te pawh ala thleng ve mahna pawna a karnal tak dingah chuan lutin birthday zana kan party na hmun ka uni awm tak ka hmuh na hmun ngei lam chu panin kan chuak dawn ta kan kalkawngah chuan sar staff dang zawng te hian nangmah hian min ngai zawng te hi an hre vek tawh si office lamah phei chuan khawngei takin i awm dan hi fim khur ve deuh la keni chu ka soi tawng khan Christian kan ni langsar lutuk le mual pho thlak lutuk zonga in ngai zon te hi kei chu ka ti lo zawng tak mai ani chuwang chuan khawngei takin staff te kiangah hian nang pawh tlemin i awm dan ka bula ka kiang vela i awm dan hi in sum ve deuh thin la tha in ka hria chutah sar rajiv a chuan engwang nge mo ka in sum ngotang le an ni ka staff te mai chu ke chuan engwang nge kan za anga kan ven thonang le ka duh dan in ka awm anga ka hmangai chu ka hmangai anga ka duh chu ka duh mai tur ani mi pa ka ni hi ba ka nang ma tan pawh an ni lo ven thon vaka tulna pakhat ma awm lo tuma hi lo duh reng su ka tong kam khada wanga he an hnai chan thei vek an ni hi chuwangin nang nena kan awm danah hian
mit lo ti kham deuh an ani vai chuan ka soi to thin ang khan na tang hian ka pet chuak long mayang cho tiang lam ka soi la chuan tiang hian ti ngal muk zel buk si a keima awang te hian staff dang te hi ban tir an nga yang ti te hi kei chu ka lo ber ani a eng pon ni sela ama lama soi vak le nor vak ai chuan keima lam hi film khurila a tha ang tiril ru in thil dang ka soi pui ta te ya rei ve fe no chuan kan party na mun kan thleng ta ka u ang deuh ka hmu kha tong leila ka ti tak zet ma se ka ya du thu sam wanga ka ya du thu sam awang rengot chuan ani kha ka tong le hian ka ring si lo ma se van nei thlak takin ka tong ve le thei thut mai bok pu chuan a motor te han pak felin motor tang chuan chuakin party na mun lam pan chuan kan pani chuan kan kal phei da chat chata ni dang ang bokin mi an lo tam le khop mai helai kan party na mun hi a mun alian tha in zau tha boka tin ele in tur tu nai tak tak a che vela hian e tur di sang tam tak an zuar boka tin a mun ma hi a holum lai ani shim bok po chuan thil ele phot idu nge kan lun ngal do na ti a ngoi te to na chun ka pori cho wange chungla ma lun ngali la party na chunga chun pu chuan ticket te han katin kanin zui lot vele ta beer bottle ne chuwala in dokana tho in te chung chuan beer chu kanan in te a chuta sar ji fa chuan area em heng kanam pui te ho hian mo chelo an ti ve ngang cheni ang an en du thei khop mai che kanui haka ngoi te chelo min te em wang pon lawang kani not is so hi chu kan lan dan hi adang lam shima eng wang te po hian an mit kalo la ve shim aniang chelo de zonga chon cho tenga chelo de vak tur kan e po kan sha hlei nem rajif sar chon ngoi te nang tloka chelo hi han hoi vel shim po hian mo ka mu lo shim cho wang eng po ni se zan in chu romantic talkin kan pani in kan lam do nang ngoi te kan lam don phei chon tlema kai ve de chap lo de chuan har savio long mo sar chuan e khai khalam pangkha chu lungai du reng su kan valak bel le nge ti in a thau da thara chutia kan sar beer la le tura a thau che ka enjoy lai tak ka en ama akal na lam chu enjoy in chutia ama ka en na tanga kamit ka la le kan hoi kwal chutia ka hoi kwal vel lai tak chuan ka u ninge ya ka shiat bok mai kha mi lam na kara chuan ka va mule thuak mai rajiv sara ron le pom hak lo chuan mi lam na kara chuan man mo de chuan ka tlan pheya ka va kala ka va zong vela ma se ama chu ka va mule to mi chuang si lo ama ka ti tak zet ama nge khani in ka she boxi light la chu adim rui mai boxi music ring tak in play ring mai boxi mishing lam so kara chuan va in man chat chu thil har tak turani kabul arun kalin kan in ton chilte ani ngot se lo chuan kan thutna lama ka vale le chu sar chu beer bottle ni nen chuan alo thungoi le run to kungai kalda ya enge omzia solai ason ka vakal lok mule mi pakhat ka mer hriat ang deuh ka hmu a sar chuan ka mer hriat a enge omzia he patna a hian nang hian mer hriat nei ti na mi o mer hriat han ti lema mizoram lama ka mer hriat mule sar chuan ngoi te patna a kher he chuan mizoram lama email hriat chu an wang ngot lo mo notice me po hin wang ania ngoi te sar chu tiang ani ngot lo ania an lo om ve khut thei tho boka ka mail hriat sa tle mai po ni lo ka close takani sar chuan enge om zia a fel boi puya pa kha chu ni em lo mo kanui ha ngoi te chu lam bia tho chu ni lo ve boi puya pa the kha chu mo po ni la e eng wange kan pan te lul ang ni ani ne kanin kar hi lekhe ka zau tak ang vela ni to ni e ka hriat rengna te hian ala chama kamangai na po awai chuan ala re lo ama huat na kanai ang che hian laina na te ngai to na te ngai sak na thei chu kala nei ma che khatianga mi kara fa pan tur em ro kha chuan ala ka hian ka tlom the to in karing lo tlemin kalau kai ve to box sin hen sarbula chuan ka phun sapa chuta rajiv sar chuan afel ka hrethiam lu tukche eng po ni se itana thaber chu boi pe pa chu theng hil tumla chu chu itana thaber rin ka hria to na chuan ngoi te chu tiang en theng hil tur chuan min tu loi do su
eng te ka ma ani hak thei ngil don lo kami pa mangai masak berania ka hril to che kha ani anga mi pa mangai hi mo ka tong le mai to lawang ka ti to kha chuta sar chon beer bottle chu han hongin kha in le ro le kai deuh chala lam kha icha ka ni lom ni han in le ila lam tol lama kan phe ve don nia beer bottle chu la in kan in le khola karil ro ro chon au mam nang ma nge in in ka sia eng ting ni ama tak chuan mai chana kan la in ton nge ka be sei e ko vela chuan kan nei chun ini to a kono po khian nang nen hian minen ton tir le nge ka be sei ani ka teril ro mula sar chona beer bottle chu a in zo wa ka in zo der mai kai chu kalte lam to lama chon e phei to ang miang ti in minun kaya lam na lam pan chuan kan pani chuan kan in zoi phei vele ta sote lam na huna music ring lu tuk mai kara light roi yang chiang lo roi noi a chuan sar ne na kan lam dun nuam ti ta kan lo lam ve mek lai chon ka phone a lo ring dar mai ka phone chu kan la chuakin kan ena karin lo le be sei lo devin boi pui te ka da na lam hostel lam ho tu te an lo ni tlat mai ta sar ne na chuan ngoi te sar he thil poi mo ni tlat mai kal te po nei va chuak te ang po na tang ni va bete ang sar ne chuan pon lama chuan kan chuak zui tangal pon kan thlenga boruak po lo dang zat mai in sunga kan lam luya boruak alumin thlan femin min bual ep reng lai pona kan va chuak chu boruak alo dai zai mai chota ka phone chu alo ring zong mana kema chon kan call back vele ta chota madam chon lo hello in ka be se lo lutuk channa min petat mai madam afel zan in chu boina kan tok tlat mai eng boina mo engani ta ka ti vata chota madam chon zan in khan mo thlai eng lo me no pang ho pona an tual chaya ka thena phunghal dot mai enge omzia no pang ho pona an tual chaya engani ta madam eng thil nge thleng ka lo tingal chola chota madam chon ngoite madam afel lo hra thiam sham te tenga no pang ho pona an tual chai lai chon mai tom pani ron kalin boi puele mam puya kha an ron la dai mai kong khar bula kan security a in thiar lai tak alo ni boxi a kenila no pang ho tual chai boi puile lo hlim puin tunge lo lu ti lampang reng kan lo mu si lo chu a om zia chu ka fa te pani chau chu ruk bawan ni ti namok midang no pang dang tel ve mi lovin chuta madam chon apoi ka ti tak zet madam afel eng pon ni se ro man sa le tum lok thil ani kan ringa chu wang he rang thei ang berin karon thil chani hi police lama po tu na chon report kan la thelu lawa ma se arang thei ang berin police lama po report kan thelu ngai ani ka thohala ka tirila ka khor eng wang phiang sen nge ni anga tu phiang sen nge ni ang madam ani chon eng tin nge ma kan la kang tun lai chu kan nalama kan lo boya kan pura ji fan minzar boy ring buk sinen ka fa te po ni thum lai ka tlo to lawa chu te ka tlo to lo wang nu a an chung a har san le boina thleng ka thut mai chu ke ma chu ka in thiam lo ngal tak zet chu ta sar chuan enge omzia engani ta a fel ron ti vata sar ka fa te boi puete misole nan rubaw ni chu misole nan rubaw a an hostelan omlai chu misole eng tinga waru bo theya ngoi de sar ke po chu ma ka de tak zet eng po ni se kalte hostel lama chu ni vakal pot mai te ang mun le huna wa be ilawa soi pui te ang ka thina ba han rim tak em chu min ron deng du thu chu adeng khong ema wang chon beer bottle ni ngot ina kalu lo kai ve che po chu choble chil chon are nga song in ka ria sarnen chu na motor park na lama kan tlan dun tanghal koma mani om tak ka mo na po kha alarei lo ani hi milo mu ro ve renga ti chon kong ranga min lo thli thlai ro in min lo en tharo in heng boi pu te ona hostel ka da zong te hi alo sheve kanga tiang hen rom man na siamin ani hian alo war chuak tamai ti na mi niang ti te chu ka ngai to a ma se chu ero ngai to na ril ro wak vai beidon thak lut tuk
mai chau ni si kan sar nen chuan boipui te hostel omna lampan chuan kan tan don tanga la sar chuan engtin nge mo hostel anni ang discipline thalatuk le in en kolna thalatuk anga kan ngai engtin nge to tiang thil chu thlen thei le o eng po ni sela wa thleng phei photela thilavar he chiangila thinrim thlak hle mai ati a sar an madam na soidan kha chuan gate security pa kha in thir lai tak alo ni a anni zirtir tu hola no pang ho boy puin gate lama tunge lo lu tha tunge lo lu lo ti lampang reng reng an lo ngai tu man lo ani ome sar chuan eng po ni sela lau thong mi asu chu tianga poisa tam tak choya an hne nai him tura no pang kan da to ni chuan an mo phurna an ni a heng no pang te hi him dam takin kan mulet le lo ani vai chuan an hostel po son atuar khopang lungai reng reng su police a po mel hriat thian tha te kan elo chutia boipui te hostel lampana kan tlan mek lai jun ka phone lo ria kan en chu mizoram lam alo ni a kan hello a idam tha em kadam tha a tun lai chu hei boina tun lai ti la voina hian boina ka tok maro chueng po ni se hei chin fel dan ka ngai to meka ka in ching fel ve thei mayang nangma ni lam engin an ro chan lua chu boy ching chi ve thei ang ber torin siam ro ka ti kha chu ti anga siam tur chuan ma ilo la zerem ka sei to ang khan sume pai lama kha chuan engma iril ro ti nom lo na tur om lawania idu ang imamo ang kha chu ka hne na ron demand zel la ka tiang lam panga kha chuan boina tur om lo kai chuan ka du ber chu kha ro chan lua kha hlim tak le nuam sa tak khana hun khamang lo se ka du ber chu chu ni mai ka dik tak chuan ka hril vek to cheka kan chan chin chu ka mangai ama ka mangai na awang zel hian vo in ni thlang hian ka hring nun hi buaina in min la zuya tuna ka buai mek na po hi ama ka mangai wang zel mole ma se tiang taka ama mangai tu kai chu min phat sanin engma lawa tuna chuan min ngai min da to a adu phot chuan kai lo chu mai chedang adu apiang chu han ko vel te se ma se ka du ber chu mo hlim tak le thamuang tak khan anun le ahun kha mang lo se ti kha kai chun ka du ber ani mai ati boy theidan dor chu nangman ruwa man na kai ain isiam thiam zo kang tuna chuan kai chu mizoram ma kom to box si lawa nang mizoram lama ila omati khana ma khalo thi thlai zel la ashing nun kha boy ching chi vet em sila ril ro hadam reng reng khan om lo se chu chu ka thoni to mai phone na ka biak pa chuan lungai reng reng su ama ti boy dan tur te chu kong alo om vele ze mai ril ro hadam reng reng hian ahun hi amang lawang kanui haka chunge chu ka du thu sa mani engpo ni sela hei ka boy na to mek ka ti kha chingfel turin kan kala rem chang danga kan la in pile don nia sumle pai imamo ni chuan imamo za ti ron soi mai don nia phone ka da tangal sar chon tunge a aron ti ha a sar tu vak ma ni love mizoram lama ka thian pa mole ka thian pa iti chueng om zia ibial pa ingai zong chu ni em lo mo sar chu ka envut mai sar mizoram lama ngai zong nei ni ilang ikianga hen tiang hin ka chuak zuk reng don ami ka soi to kha boipui pa he kami pa mangai em ani a ani ang tluka mangai hi ka nei the to ka ring lawa chu wang chu min be se min do tu te chu tong ve ma se mo voi ni thleng hian ani ba lo kha chu tianga ngai zong tia han soi tur hi pakhat ma ka nei le to lo to na me te kha chu ka thian pa ni kha ani le engchung chang ngai in soi kha ati le a nakina ka hril don chania sar chu ril ru nom lo mel deuh chuan amotor khalai chu a chhun zum zela chu ta sar chuan a fel ka do zia chele ka mangai zia che hi iring hel to lawang te ro aron ti le phut mai ka hrelo le mishing hirin hi ar sa he ka ti to lu to ka asan chu kai chu meril rung het ka ni a ka boi pui pa khan karil ru zong ka pe a ka thinlung zong ka pe a ama awangin tor po ka tur na sa asin ma se kha tiang chung khan he shing nun hi ka chan tok chu alani ta fana ka sei om zia chu heng har sun le boina ka shing no thleng zo zai te hi ama ka mai wanga ka chan tok chu
an la ni zel awang hian mi hi erin har sa ka ni to lu tuka cho vai khong takin nang point min hrethiam sham la min nor tut lo sham ro katan chon e hlulu tuk in hne na thilzir torin karon bia chawa karon kala ma se nang ro chon te hian na min lo pe in din mun thatak min lo lu atira adik tak chon heng staff dang te po hian aruk tak chon min thik thin ngotang pu chu nui haka khating lam pangkha chu soiwak do to lo la ba ka kala ka hian in thlasung anga hi angai mi lo nia ka sei zia chu in thlasung angai lo ka ti na ani le ti dei la boi puya pa chon nu pui dang te anei nge engtin nge kho sak reng le ani kho sak dan le zel phe chu ka re zui to lo doctor ania hospital a thoka nu pui anei chi chu kala shela wa ma se ngai zong ke chu nei ve ang ani chon ama po chu a mel tha wang mo kanui haka mel tha e palian box si mel tha takani ei aina thadon ti na mi ka shela le in tlukvel mai the ani po apalian nang poi paliana in mel tha ve boxia nakina kala din dun tir cheunga in pani zinga ka du la thlang cheula tha ang ka te chu sar chu zawak lo chuan anuya reilo te nuwa chun boi pu te hostel chu kan thleng zui ta hostel chu lama chon man mo takin kan lun nga la chuta an madam te chon min lo dong song wata engtin nge ni ta engtin nge police lama te report in thelu to em thinrim zat chuan kan tingal thonga an madam chon madam police ne na report kan thelu to e chuta sar chuan engtin nge hetiang thil hi engtiang thleng thei nge ani in hne na an him damang ti in sum tam tak choin in kuta kan ron da a heng no pang pani te hi him dam taka kan mule lo ne vai chon he in hostel hin a tur khopang lo ngai rengang cheu thin rim zet chona ti ta mok mai chuta an madam chon sar khongai takin min thathiam sham ro no pang pani te hi him dam takin kan mule tir le nge yang cheu ti kan tiame he ti ang thil hi thleng ngai lo chu wang chon kan lo ngai to kan lo ril ru a lo om me kan lo soi ho po he thil hi ro man sa plan sa ni in kan thria a zia chu madam a fele hian helai patna khupa ya hian melma tu emo ane ne lo mo kan lo ti rum asin chuta sar chon melma engtin nge ne yang man ni lok a helai aron chukthla a vai tong po thiam lawa tu ma mel shet po nei lawa ti hian kan company a training tu le thilzir turin min ron bia ma se na kan lo tho tir ta jok chau mai kha ni a engtiang nge ani hian helai khopa ya hian khoya mel manga nei sen ti a ngoi te sar khongai takin in beng dai ram te keima jok chun madam te chu kan be vele ta a madam tuma he khopuya hian ka mel ma tur om ang reng an om lawa mel shiat po kan ei heklo ni mi zo te not is lampang te chu a om te pon lo om ve mai theya ma se zo tianga keimin mel ma tur le ke na ka mel ma thei tur reng to ma an om lo eng po ni sela in thei to phan cho ula pathian zara ni himdam taka kan mu le ngai ka be sei ti in dam taken kai ro chuan kan bi a achan chu ni melma ti ang em tura han soi tur chu ni lo ma se kauma mani nge ya karin kha alo ni ani chon ani khan min chhoi ro amin zui ro thinin heng boi pe te unaw helai ka ta zong te poi lo sia in he thil hi ani khan alo ti po ani pal ve thei thau si a chu wang chon kai ro chu thinrim eng phiara por taka an tong hal bon thei chini in ka in shelo ani chota madam te chon eng po ni sela kan thei top kan lo chu ang madam lo lungai reng su heti ang hi kan hostel a hian voi khat ma thlengai lo a thlen voi khat na ni a no pang pani te him dam takin kan mule le nge yang police ne na report kan thelu to hadam takin lo om phot mai ro khongai takin iril ru lo ti ha lo ram ro atilom loma sar chon engtin nge mani fa te hostel a da a himdam torangai himdam lo mi heti ang hian mi in an ro bawa chu te chung chon engtin nge hadam taka om tura indu engtin nge hadam takin om theyang heti ang lon zana po mun po mu hil theinang sar chu ti le ta mok mai ngoi te sar khongai takin in sum ram te ole madam in thei to phan cho ola chanchin update engamo a omani chon khongai takidarang theyang berin minron thriat tirwat don nia engpo ni se kan hosan le photang cheu tin boi pui te hostel chu kan suasan vele ta kan le lama chun karil ro a down vek mai
ngai tu na mu mal po ka pu hlei thei lo sar chon eng po ni sela dekha dan kuta handa phot mai la keni poi malak dan kan zon ve angai ani kha eng po ni se zan in chu karon ria pui don che mi he tiang reng reng ke chon zana po mut poi mu hil thei na a ngoi ro sar ron ria ve kher chu a tha in ka shelo sar chon ngoi te ka ron ria pui ang cha afel chu tiang in engma a thleng lawang min hlau su e ria em no pang chia ka ni to lawa mai chia an za om na te za thiam ve tur tok chon experience kanuna kanei to ka kumpo tam ve to chu wangin idu chin bak lo chu engma ka ti pui don chuang lo che a zain chu karon ria puyang che eril ro a she om don e mai ka ria thiam pui lu tuk che sarpo chu ka chang zui pe to lo pon lam chu ka thlira ka ngai to na chungui ngoi mai chu te ro le ro chon mizoram lama ka mi roi pa in ro chan lu ate ti boy dan lo zong ve char thunga ni e kei po ka boya ani po he boy ve em tur hin ringot mai ni a hring ni ha dam takhen ombik tur ani lo hlim takhen ombik tur ani lo ka tirel rumol mol mai ro chan lua arsia doctor teipo an in lama hole tura ka thlem ngar awangin an in lama a ho vele ta mase apa in engtinge lo ti lam engma ka ne na ron report anei zoi talawa anu le pa ne nan in kara har sanaliam tham engma a thleng zui talo ani che kang chu dilai ni ani a clinic lama kal turin ka in siam mol mola kanu chuan ka boya he thing pui hang tia thing pui hang karu ma ron da pa in melody chu boya chu tianga min an rubo tingot mai de chu a rubo han ti lema ngai zong te po lo nei ro reng te po ni mai theya chu tianga ngai ti that lo wang na tur chi ni point ka thelo kai chuan ka tho haka kanu ngai zong ne na in ruk lamani lo chu male an ruk lai nge mutu ka thian pa pek sanga oma mai to min an ru atia engkim ka hril vek to chewa chiang takin chu de chung po ngai zong te lo nei ro reng aniang a lati le zel eng po ni se tu na chuan nang chuan etan chuan fa anga poma fa anga en chu a har veu mai thei ma se ke ro hi chun ka far nu angin ka en to ka nu ba ka ti hian kan chung ko min ron bela anu po enga angai to lovin chu wai kan mo phorna tu na chun ani to ama hi chu wang chon nang po hian khongai takin a ni e lo mangai te thupe mo lo pom te thlap chui tan chuan a har don lu tuk ti ka hria lom ma se a chunga hian ri ru chia pulo ram ro ba ka he tiang zong te po hian en vela fasha chan hai le riang vai tak kan hne na ron om anga te po meriami ang te po hian melody po hingai ve mai la ti chuan kanu itan po khongai na le mangai na te po a tam tak chu pek thei ni lo ma sela tlema zong tel te chu ipe thei ma na kanu chuan ngoi te melody kher hi chu meriami ka en anga en chu har ngotang ba ka eng tianga melody ne in lei chi na nei nge in ni zong la ka shevek boxi khang hun liam ta zong kha eng ma shalo ni lang chuan ti dan te pola omanga ma se in lei chen na in kara hian eng tianga in lei chen na lo piang e ti la kai man ka shevek boxi a boya adik tak chuan e a har ve e mani chota anula zela trainer ron chuak to boral po ni hleilo adu le anu chuan boi pui ve se ni maya nang point anu la ka tanga lo huma lo thuruk tum tat po chu adikin ka shelo kanu thil hi van the thiam lo ta ke o a melody ngor hi kai hian hum ka du a thuruk ka du ngor ti na lamani lo chumale kan clinic kan door building zong anu in alo le to si a min vau vela khatianga min vau vel na kha ngoi ringa tor mai ka du big hlei nem ni e ka dorong boli hi itan mai ne lo ka pa tan po mi huat thala om tak ani to tu na chuan tin keima tan po mi huat thala om tak ani to a om zia chuan kai hian melody mang hian anu hi beilet ka du ani chu sha thiam ram te kanu til hi chiang le lu tu ka soi zel mai hi anga ya chu ta kanu chuan boya mi hria lem lawa nang po hi
ka far nu angin ka en ka far nu angin ka en hi itia aro khian nang po hian a lo engtin moni tak khian ngai dan dang hi achunga hian rilru dang hi ipu te hi ani lo mo o kanu rilru hi wa han ti ha thin take o chu tiang lam rilru chu melody chunga hian kai hian pu turin engting nge min ngai thei reng renga ka sia alom a feli i du luat tuk na lama hian tu te po hi han ngai sakin han ti thade vela an laka hian i thik thu hi alo chengal em zel maya tuna chuan a feli thei hil toro du tok toro engti kong main ani nei hian kan nei thei to don lo tuna chuan ti hian hei boi pui te tan bo puin vairam lama kal tak dai hi chuwang a feli ingai tu na hi ti top to la te chuan ka chunga eri rupun mang te po hi adik thei dewang tuna chuan du tak ka nei ve to rem chang ma sabera ina karon hruayanga inin mudon nia kanu chuan min en deuh hu mai chu engei sei om zia nupui nei itum ti na mi a nupui nei tum ut poni chuang lawa om zia chu ka du tak ka tong vele to e ka ti na ni chu kanu chuan karuma tanga chhuapa chuan a some te ka han be thata mai la ka ti la in ani lai ngai sak du bok si lo ti zui le sha ma chero ka chang zui to lo ka in siam zawa clinic lampan chuan ka chuak ta ngal melody ru tu te chu tunge niang o eng poni se police station lama ani po report le ngai ani police te tran puina lo zon eng ti kong mai ni po hi kan mu chho le mai don lo clinic lampana ka kalmek lai zon karil ru ngai to na chu tiang chuan alo lu ta eng poni se la clinic wakal ma sa ila tlai lama police station lama information te po thelu de la thang tuna chuan keima clinic lama full time ni lenga hun ka man the to wang hian in entir tur in zialok vak po kan ti to lawa kanin hong to pa ronin entir du apiang chu anron kalmai thin kanin hon nu rei vak lo tang chuan in entir tur anron kal tran trak mai chomhalama chuan mi engemaw zat ka en mana chun thingpui in hun rei lo te alo thleng vele ta chun thingpui in huna chuan damlo in entir tur local lak lo te po min thathiam min lo ngak lok turin kan thrila chutia thingpui kan in lai mek chuan damlo ming ziak tua ka chhor remsang pui a chuan sar rc mi pakhat motor chaina lo kala damlo in entir tur lam ne loin nangma motor liao chaina lo kal ani ome aron ti a to chunga niang o mi pa ngai mei chia mi pa mole ron lu ti ro remsang pui a chu karoma tang chun a chuak le tangal rei lo te a chun karoma chuan lal ni loma aron lang lol mai ehe ni loma te lol chu engani elaya te ron ti ve dona aba poimo om ve ta lal ni loma chuan poimo te reng mai karon kalna chan hi mo poimo takani yanga tinge doctor omte laka hian lo in thiar film tong cheka ka ti sia in thiar film anekin aril ru ne thei tur zong in engtin nge akianga thui lo soya i lo thlem vela engtin nge kabul a soi hredu em doctor ro chan lu lo chu tuma ka nei don lo ati vel khang ka mole ma se kan en don nia anu le pa te hian nang aya le tam takhian ke himin du ti hi i lo hredon nia doctor eng ang po ni mala nat na zong ke dam thei tu doctor po ni mala anu le pa te hian nang ai hi chon ke hi min la du fan thawang ngoi te ni lom ka clinic kaima private clinic lama kher hi chuan ka tiang thulai lo mai min ron soi khum tur khan mi ron lu chil lo ram ro hei hi chu ipa hospital ani to lo hi thin rim zet chuan kalautia chu ta ni lo ma chuan i clinic chunga soidun i du lo chuan pon aron chuak la ti nia le nang hian engwanga doctor omte hi min lo chu pui ve ngam nge mo i ni zok le ngoi te ni lom doctor omte hi ke hian kalau chu pui chenge doctor omte hian nang hi adu reng lo sia ke hi min du bur zo ni lo ma chu bal set anuin ngoi te ni e isoi ang deuh khan i clinica em hi chuan rei tak chu tiang lam thu soina chi po ani lo soina mun po ani lo achan chu ke hi mi mol tak ka ni bi ka lo tlat eng po ni se pon lama kan la soi dun le don ni ani doctor omte khan nang chu alo du viau che po ni mai theya alo mai viau che po ni mai theya
tin a thiang hlim na par moi te po ilo thlia sak nap to te po ne mai thei ma semo a pasal tur chu keima chau hi kani ang chu chu shereng don nia a chan chu a pasal tur chu amma nilovin annu le apaten an thlan sak don chu wangin tun nuwa chuan be se na siam sak zong in lo be boy zui to lo la chu chu nang ma tan po tha zo kang nge kan hospital atanga ban tir ini ta ka wang hian keima chunga phuba lak ve shim shim nan ti in doctor omte hi ilo be boy vel zo cho tiani lo ma na ti le kher chu ka do theina nya tlen to bik lo ka thunna tang chon ding chuakin ka ma chera thulai a kor om an ka thama ka pot ding ta sot mai lal ni lom chiang mang khengin ka khilang che I beng pani khan lo ngai thlang che I beng mai ni lawin I mel han en shim shim hian mo in nar te po hian ri hriat theina nei om ani ve vu hi cho wangin I beng pani mai ba ka ri hriat theina dang in nei ne chon chung zong zong po chon lo ngai thave kang che in hospital atang khan ni e I ba khan bang torin min ti ma semo ka du wang reng in ka bang ani hi I ba khan bang torin min force ani reng reng hlei nem bang turin min nge na ni zo ka du pho chon min ngen na khati lo tling lo thei ka ni asit ma se nang ni hospital a tho zui zel ai chon he ka clinic a full time a tho hi ka du zo ka wanga bang ta ka ni hi chon eng wang ma in nang la ka hian ka hian phuba la ka ma mo lo ka tan nang hi angai ni a eng mai ni lo nap khir poi tluk lo chuak rang ro clinic a le zel min ron zui le nang a pa rui hlo tol ru ka wanga hausa in ti million ani na alalan chhualo wanga mol pholo mai mai ko shan le khotlanga ming thatna tam tak nei mek si so kama hian ron in chuan pui to reng reng su tin kong kalama chun kanam kat dot dota talal ni lo ma chuan doctor omte chu I hau na hle mai mo ma se lo thlir ang che sakai hian asa se hi a thla to ngai lo ka soi om je chu he omte hi kai hian ka thla mai mai tura lo ngai reng reng suang che tin thin rim mel za chuan lani lo ma chu ka clinic atang chuan a chuak vele ta ole khati zong kha chapter 76 chu lo ni vele ta a amini somli vel hi tok viau in ka hria a chan chu a thuile lu tuk kha chuan re lai te kha lo om vele thin hei phone hi sang vele zeu zeu thina mo keima lam sang ni lo hian phone hi a sang vele zeu zeu thina chu wang chuan mini somli vel hi a thatok veu in ka hria min lo wai thak sak tu te zawai a chunga kalom le em a I zana thil pakhat ti sual te mai la kha alo in kat le deu ni ang karin khalai ka chu chang tu pa khan a phone kha ina khana kal sana pek sang an hena chang khan ron kha phone le khan comment lama haron sai sap mai amaro chu a tha ka tia story hi in ngai thaliam mai lo te hi a chiang thinin ka hria chuan khati anga te khan enge keima po uluk le zual chak na le du na khamin siam ani mo khatiang khan khalai kha chu wangin a in kat le dewani ni pek sanga mobile khana phone amo pek sanga mobile khana ni nurong boli kha a bek mo chu wangin khalai tak kha chu lo kat le palani kha eng po ne se in zawai chu galom em a then khat chu kan han ti tau bar thina ma se lim takhian lo let vele mai thin boka in zawai hin katan chon in lu em veka kha story thar karon da don katila kha kan soi ve uk to thili ka soi ma sakhe chon a fu lo thin hun kala nei thelo mo hun thol tha karon zong mek zela hun thol tha om ve le karon da don ani o in lo ngai chang zela nga nak tukla ma next chapter kan da le thei tura nga yang o in zawai chunga galom em a in zawai in hun man nuam vek ule e pakhat ni zan kamanga tunge afeli tantu le doctor RC tantu te kha lam mo lai lo in shui po katia lam mo lai lo in shui po mek lai khan tu ma lam ne na in chan mai doctor ro chan luan win alo how dar vek chewa mo chu wangai I shui po that le ngai don ani in zawai chunga kalom em a hun man nuam vek ule silo valing liang melcha ka tong che ching kwai ru nong em ching lo di sak me
cham wil ahane om ni khama in loi nuam mai la chen ni tu si ching kwal valang bia thu tim kim nang ma samang chen tu shil ahai chai lai đi cha bay chen lâu thu đi shilong chen mo i ban môi thấy đắng to đã vừa tua đi hơn nghe chim khoan lên mô cả lâm lại còn lộ ni say mà se đi thân lệ trời chim khoan lên môi qua đây em đêm gió ilim tha mây chẳng rành hết sông chạy lại đi trả bay trên lâu thu đi shilong chen mo